FLOURA lerin sanga chhun thang zandar ni vela hi chuan online po an tlem phar to thin renga hei hi chu dan pa ngai ani chumi zan po chuan chat list kan ena somni pasari chau an lo ni to a tu tenge tu nang thlengthlenga lameng ve chu o ti in kan en thladan dana a to bera chuan FLOURA ZOTHANSANGI ti hi alo hring ve kala a hming chu a common lovin anal dang dai ka ti deuh riawa Kriat chen tumin ka search nga la a profile ka lua a pic kan nen chu kan ner suk a chan chu khovela FLOURA ti hming puto zong zinga la in hme lo ber tura karin nu chang hme lu tuk to kumsom rugra la kai tong ti turvel han en reng po a thingtlang mu sit na ni lovin ti hriat ngoi hi alo ni a tuilem lo tak chuan a personal info chu ka en thladam dana karin ang nge chuan share chip Jessica thingtlang kho pakhata hi an lo niya a birthday zona ani somni pakwa February ti chuan min ti phuzok mai a hming a common to lo na galaya a pian ni le tha le zel adang lambik mai te chuan mak ti na le chungri la phurna riau min pe a lip year po ati lip year ber tu ni somni pakwa February a pian kher hi chu khovel pum ngai tu pon an tam lo ka phone ka met tol thla a pro picture kan cheka a caption ka hmu chuan ka hre thiam chau kanu kan lamomo le kan thlak hlel ngoi la chia min kal san hi chu i du dan ani bik lo ti ro nu kan wangai thin don tak che em ti hi thin lung chung ril ber atanga chuak ti hriat ngoi hian alawin ziaka kum kalta kum top lama anu boral atangin anu photo chu a popika alamang char ti ka hriat phei chuan ka hriat mi lovin kalo ngai sang man hle hi alo nia kala hriat ngai lo le a thalak tak ngial po kala hmu lo laka chu tiang taka karil ru le ngei tuana kalo seng ve vak chu a ruk tak chuan ka in thiam chia bik lo a popik kan next chu ka phu chiang kher mai tle rol chok tir ria lampang mel ngai no be tak le han en reng po a mi fil ril ru tha ti hriat ngoi har satna na sadak baltlang to le tumru na ru tak nei mel pu hian min lo nui se ya tumru na ru tak nei mel pu hian min lo nui se ya athalak dang te chu ka enzela edit lo ti hriat lu tuka a mel ngei nat om tak te kha hmu avanom tak em ma se propic ero som chi alo uploada tu fanute emo angin propic angai thu pui ber velem lo ni in alang tin a photo a ni poi mobik ti lova caption ada til ngai mi lo te kha dikte ka soi chu an in la common lovin in la sial hi ka ti kopa tlonna na propic zong le a status sen khat ka like sak nu chuan kawa inbox ta roya hello FLOURA damalom khoi tangin nge o momit atangin ania iwa meng rei ve nia zanin chu kamuta chuak hlol lo nang pek wa meng rei chatpui nei thadeu ni mo teu lo mai ka chin than dan ania wa thalo ve zan ren mai chuan thau theinang ni chuan nang po thau thei don lo ani chu thumbs up sign aron thon kewa I ke chu kameng rei ngai lo voin hi kanu boral champa phak ania kalunga leng lu tuka kamu hil theilowa wazia lo ve nia I propi caption a khan kalo hmuwa ka torpui lu tuk che ania o lom lu tuke minute somvel are wang nu chuan oile min va check deuh ve ka photo le status te min lo like saka wangin a voi ni nan kalom non le he it's hello ema like lo phalnang oi ka phulo ader po ni se lom thove man huna kalo like sak ve chawang che true care lo all india I thu lo ber taktakin chuak lo viang ma se nak tu ka tik tur ka nga sia muthil kan tumange mangtha o mangtha mutuile chimomte ki FLOURA ne na kan sia chan dan chu ani zing dar sa rivela ka hara thau chuak chuang lo chuan kan online phota oile notification somthum panga le message pakhat hi alo oma Facebook account kan nei nuwa notification la tamber tru mani hi alang message su kan en masa hi good morning thotoro atlai to ania tia dar nga le minute somli pathuma min uisna alo nia
morning va thau ma ve ni man nuam le ti in ka reply let ve ngala noti kan hong chu ama hlirin ka photo le status alike na chu lo ni in he nu hi chu o midang lam tak chu i lo ni e min va bol de ve ti in ka va inbox le a dar ko le minute somli panga chuan revenge ti hi min ron thon le ta ka wangai reu tak ma se ka homia si lo chutarang chuan kanin kom chhovin thian thatak kan lo ni ta a har satna le hlimna kan tonte chu kanin sil ol lova achang le kan nui dun bok boka achang le kanin hnem tona achang eroin kan mitui atladun le bok thin an khothin zia le lat thing an khothin zia le la thing tlan zia a soi chang te phei chuan kan van nui na sa thai tak em a soi war thiam sia anui za za a ala tang thin zui le ngal ma se anina azapui ngai mi lo kha ka wangai sang thin tak em an chung ko chanchin lo neya eizong an ni thu te an khosak a har sat zia te min sil tum phei chuan eng tikla in nge ka mitui atla ka shelo theini se han tran puya han dom kan ka wachak thin tak em ma se ke tho chua la nei lo ta ni chuan ti ngei na a si lo anu aboral to awangin apa havin anoma apa in ha takin thlo ma ala a u nau zinga a upaber ani chu thusan anu a tak lo awang le an har sat em awangin class 10 ani in sikul a chola zirzom chak viau ma se nau pangte in anu ai o a in chung khur le anau te a in kol alo ngai ta si keima chu hi chu ka in ngei to lova ma se kan din hun le kanau te malam hun tur ka ngei to hian ka bei dong lu tuk hi ka trapru fo thin achang phei chuan thide ila nuam zo kang ti chang te ka nei thina ma se chu zong ni thein ka shebok si lo tia ril runa le bei dong taka min shil lai phei chuan a hnem tu nge ke po hi ka ril ru in ka tapa ka thin lung a rum ve tak meu meu ani photo le status kanin tak tonin kanin like saka comment pek lo hlekin nga tinge iron comment lo a oma lom i se ve to via wang ti hi kan message don masak ber ani fo chin keila ka sual thiam ngei omle za thak deuh dewa comment sak ka chinga FLOURA ril thath zia le lo zo thin zia kha o ke ni ila chuan thinrim chu soilo abiak po ka beto lo hialang achang chuan alung po a oi lo ve thin nge yang ma se alung oi lo na le thinrim na po tilang mi lova min ron reply thin te kha ka lo va thluk lo em khat ero ka ti suala a thutung la hi a uploada i voya ui hmel ti in ka va komena adu lo viau ni tur ani chumi zana tang chuan a re maka ni hni chung ala online lo zui ka in thiam lo boxi a ka ngai boxi a ma se in ti pa to kin ka bedu bik lo ani hni na zana chuan message min ron thona iwa indu ve i thinrima mi he nu mi za sha thiam harlu tu khi chu o indu ami i re de sia i thinrima ni ang ka ti zo ka enge ka thinrim ngotang ka poi so yami comment kha holu tuk lala bro ka tiang mai maya ka thinrim zelten net pe ka nei lova tuna ka nei chi a thanks ifele taka naktu ka share chep ka kal don asin nge ti don kalau sil lo chi animo kani te anoma an fa pakum khatna ba de an lom dona tin an son hu in kalakal lo sim sim boka thatchu kan khwa I local ngalanga ngai le lo thing si kan re thei box si nuam I ti lawang chu tiang soya tul lo local chu ka tumsa thowa iom phot chuan khoi mun po anwa mang ti ka chiang lome mochak to top che hei dar so mari le to kamuta hun mang tha le phot mai o he nu in ching vong le in thunun theilu tu khi chu achang hi chuan angai thin ngot mai tinwa nu chungin okay ke pon mochak to top che mang tha mutui luang takin ser chi po zanria chum hun vela ka thleng chowa kani te nu pa po in min lo ngai derin min lo lom thiam khop mai atu ka chuan an fa pa day po chu ro pui takin kan loma zana FLOURA nen chuan kan in bia atuk maya an khua a ka kal tur thu le mu ka chak to thu te chu ka soi luama
Ani pon hmu min chak thu le tlai atanga akhwa asik thu te chopo ala e lo thu te le a chau zia te min ron sila I thavele mayang min hu chak to lutuk idam lo mai ani kha ti in kan fiam deuh hluta dik chia ka hmu masak bera che I chala ka kuk phukang che ka chaw e mai mang tha phut o okay mang tha le FLOURA te khua hi ser chip atanga kilometer somthum panga vel ani a bike ka ken tho awangin ka man hmo lem lo tuk chuan ai man tok vela thlentum chuan ka in khal chuak ta a FLOURA ngai to chung reng le ka hmu huna ka ti dan vel tur ngai to chung chuan rilru lim le phur takin ka tlana dariat vela chuan an khua chu kaluta asoi ang nge chuan an khua chu alola thingtlang khop maya ma se ka hmu chak ber le ka thian thaber omna ani awangin ka hmusit phal chuang lo khoton tira ina chuan lutin FLOURA te in kavazota Peter te pakhathian FLOURA ZOTHANSANGI mi iti o ni e kapi wala a thian pa imni ini o ni e ohoho kavan leina tak che em FLOURA chu tu kin darli khan thuaga khosik puilut awangin aborala lohote anina chon kawa shwa yang che chu thu ka hria chon ka ngil dupa kalu a hei muai muaya mual pho mai dona kanin hriat awangin kalu le hmaite phi in ka in tihara FLOURA te in kan vatheng chu asoi ang nge in an lo ri thein an lo tlabal hle mai ma se anin le avel le an bung ro nei ang te chu oluk le duat taka enkol ani ti ero a hriat hle thung a enkol tu ero tunge ti zo ka ngai lo in chung khat tlatin ama leina tu te an lo pung khoma FLOURA ruang chu apa le anaw te chuan an lo kil bial le a in sum zo reng anom lo keipo kha le chen kalo kom to ka thian thaber ruang bula chuan ka va thu ve a akut le biang vodria mai nun na nei to lo ti hriat ngoi chu chul pa in FLOURA kalo thlenga sin nangma muturin hei le chen kalo kala min lo hmu dan hi avashil hei thak em hlim taka in hmu kan tiam ani lom ni I omlovin tunge ka komta kang FLOURA lo tho le ro ti in zapo soi thelovin ka trap vaka ma se zia anei si lo avuina hla atana adamlaya adu berchin Emmanuel thizaman ti an saklai te chuan ka mitui chu dan rual lovin asur zunga ka insum zo hlul lo ani thana akwang an thak lai ti kha kamumang mai ni se ka vati em ma se ani si lo than an vurna leivungin ka thian thaber FLOURA kuang adenrik dup ri te chuan ka thinlung hi chemte ha vi ang mai hian a chhun zoka anna em ani than hung ni thleng chuan ka chama atu ka ho turin kanin pu cha zana chuan FLOURA pa nen chuan kan ti tia adam lo tlaya katana lekha alozia ka thian pa alo kaldona alo thlen huna hei hi in lo pedonia ati chu min pe a heti hian alo in ziaka urin sang lo muak tur che ka don lo awangin khongai takin min ngai damang che o I lo thlen huna chuan ka taksa chu he khovela la umma se ka tharau ero wanrama a to don si a melhriat po inei om si lova ka ruang bula shil hai taka I tur te kha ka va khongai tak che em thi na chunga kher hi chuan thu kan nei lovin ti thei kan nei si lo thu chu nei ila ka hmu masak pera che ka soito ang khan I chala kuk fok turin ka lo tho le nge yang e chuan mo ka shil man ta lo che min dem veu ani po in ke chuan ka dem ve ngai lowang che thian hmangai na mei pi lama khan e a aya thuk le rilzo kin ka hmangai che asin ka shilang che ka ti thina ma se shil tur che in huai sen na ka nei si lo ka va chaw tak em min phum huna ka thlan hung na kwal tluan khan forever pangpar kha khongai takin min han phun sakla tin lin marlin la place nearby kha ingai thak changa piangin I thian rin omlo tak dam taka in ton kan tiam kha ani sia hi min han re chuak ve thin don nia o ka hmangai che nupui tha le fel tak nein hlim takin leng ula thenna to lo na I local ve hun ka lo nga rengang dam takin mangcha I thian FLOURA ZOTHANSANGI
Kamituin ka khomhu a ti phe ruaya a top lam phei chu ka chiar chuak ngu mal thailo o FLOURA keipo in min hmangai ang tho khan ka hmangai che asin ti in ka phun sapa athi don ani ti a in sia na dar ka rapo fiam thu ala tho thei te khan atuk zinga ka homa chuan a thlana apangpar ngei nat em forever chu kawa phun chuak veka a hming an ziana sira chuan heta hian ka hmangai ber le thian thaber ma se ka hmangai thu ka hril man tak lo chu azal ti horop te te in ka ziaka he khovela in tong le to ngai lo turin ka hmangai le ka thian thaber FLOURA ZOTHANSANGI chu ngai le thalel em chungin le khovel thara chau in tong le turin mangtha ti in ka thla liam ta vanangel ten thlakhongin lo muak chesela I hmangai le arong I bol sak thina chuan a ang chunga lo kuang kwa che in ingai em inu du tak nen chuan in then le ngai to lo turin hlim takin in tong mol lang cheu o a top ta